Ôi chúa ka sente tan sale daural ka pian puye renglal ro phum ruk bung somsari le pahni na ziak tu arti hauzel achiar tu edriala pa punte an sekai ho chu an kot kaya an thlung khom nguk maya ren ai takin sialpo alonga man viau mai no pang ho chuan rang takin an ron bial ngal lui lama an beng an se dan tang chuan an chin che sang ngal zung zung boka chutia sial tam tham zet an ron hon chu lalpa beng po a thleng rang nge mai a khon bol ten an chuan vunga tere pudo ruma te sial en tur chuan an ron thok chhuak ve lama pudo ruma khan vunga ho sak dan tur a soite kha aril ruwa om ve reuh mai vunga te tual zol an zuk thlen chuan le sechal le sepui no nen an lo ngir khup maya somni tha zet zong an tling nge mai serang nal zet mai akile beng in chen phei chu anal dang lam nge maya apian zia dang lamin seletha ani melin ado zut mai si lalpa le khon bol te po chuan an thlir bingin achal huna zet zong anal gian don ti po hairwal ani lo no pang hola chuan social sok ka chu amani so alalian ang chu o achal huna chuan tu sial mai an ngam ho lawang ti in an lo kok ve lai hloma lei moi po chuan chutia lalpa le upaho local ta chu rang taka lo benghal thoi thoin e khai nang ni me in lo lan ve hial chu ni lo loi lut ve mol teu khai ti in alo som ngal thoi thoya an ni po chuan an ni po chuan abul an tan pui ba kha chu anin po an la ron mu pui le mi lo bok nen an chuang lut ve ta hloma vunga po tap ko ma lo thuin alo kal ha ve bok nen alo thungoi kara chutia lalpa le upate me an ron lan ta ka chuan vunga chuan thut na lo kian vatin lalpa chu tap ko ma chuan han thut tirin upaho po chuan an thut hol khapa hlei moi chuan an zubel chu ron choi chhuak vatin e khai hei te hi o in pui sang kai mana ti in a han chopa lalpa le upaho po chuan hlei moi nal zia po an mu mai hau lo chutiang kum tam to apo chutiang an dalani chuan anu lat laya a mel that dan tur zia te chu an suang tu azui lo thei bik lo vunga la chu mel tha lo thei ani lo apa thangki mala kha pasal tha chung chuang ani mai ba ka a mel that na kha atlang than pui hian ani kha chuwang chuan vunga chu mel tha chung chuang ani ti po chu thil om tak ani reng ani lalpa po chuan so vunga sial po in lo vanga bok vemo a han ti chuan vunga chuan suti em ni le lalpa ni e ke ni tan chuan a tha hnem ve ani maya lo ti ve in so serang nal zet mai so a pian avadang lam ngai ve sele thla te hi ani hial lo mo a han ti chuan vunga po chuan ani mel khop mai ni e kan sial te hi kan tlo tam man thin lo pa ma se chi ero kan lia thattir em awang hiam an ngamin min nel phian thunga an thlat narama hian sele alo ve reng po ani mana han ti chuan lalpa po chuan ni e chungte po chu ani ve mai thei bok sin sep sepa ngai pian zong ani hau lo mai social so ka ot tak zet ani ming than thla khopin amoi na dalani a han ti chuan chu thil chuan vungaril ru adek kher mai chuti ni chuan lalpa berin a o viau si chuan pek mai tur nge niang o atiril ruwa ma se anu chu ron ve pho chu thai na ria eng mai ro a soi ri talova an thutuin an leng rei ve phian mai le ngal zanria kil hundo na chuan an trin ve ta chau hloma ngur sang chuan chutia apat heu an chuatak dia ka chuan anu kianga chuan vunga phanu oidar dar chung chuan kanu
vunga lo hi zong mangai le du dang ka nei thengang lo vani kapa bula po min soi puite ngur kunga kha zong ka nei du lo vani ti in alo ngen ve meka anula chuan mamte chutingot chi ani to hleinem ipaten engkim an soi fel vek to chuwang chuan an thu izo mangai ni ipa I choi moi ti hriala ini nei nuwa ilam hangai ve mai don alom a han ti chuan ngur sangi chuan mitui parol kyang chung chuan ni e kanu mi in mangai min duat ema in thula ka hnial ngai heklo ni e sum tam takin min sal ro khai in nom sakna tur ani don phat chuan ke chuan ingangas ompo katur mai turalon in nom sakna turin engmati thela ka nei de silo indu dan angin min sal mai teu khai mase he ero ka sia kanun hian he khovelero alu are ve po in karing ta chi alove hlimna telova nun man rangi engtin chiange a omti po hriata thalom a han ti chuan anu chu afanu tongkama wang chuan angoi chiang kher mai afanu chuan eng ang tak riru puni mo ni e ani kumlama po mabak eng te chiam nei to lem lo chuan an fanu chu adu reng wang ni haulawa han tirlui chu nuam an ti in an rilru alhim chiang am ti chu angai tu ve wanga reife nuwa chuan eng po ni se ipa ka lo soi pui ve chindoni a han ti chuan ngur sange po chuan ron thlek le zawin indu dan kha poimo berlom ke ve hi zong in vok pa po ka tuk kher nang ti in reng chungi chu a chho pui tang hala an sial te po no pang ho tanen chuan an setlat namola ma chuan an wada ve ta hloma chumin huwa po ni thum lai aliam de to vunga chuan zolbuk kai tura rola sompa chuan lompa kumin chu khothara wa san kala tran don chu ani mela nak tu ka tangin kan riak lut ve hal mai donem niang kan zaw lam ho po an lut vek don an mel thian patona hi engemo aril ruk dan ni le o theisila han riak khawila tlemin anuam de tur a han ti chuan ton lenga te lam chu an pan ve hal zata ton lenga po alola chuak lawa anina chuan lova ta ria chung sang ta chu an soi tlang tha ria lu ve po alo hnel bik lo bok nen atu ka chuak hal mai tur chuan thu an thlung ta hala ti chuan zol buk loi turin an chuak zui ve a an va thlen chuan tlangwal then khat phei chu nila run sang kai tur chuan an lo chuak nol to a an ni thian thum po nila ri ma chuak ngai ta lo chu zanin chu nila run iloi ve tan u khaya han ti chuan an in zui chuak ve ta hala dar thiange nila felle mel tha rim tur chuan kal ve in leng po an lo buk ve hle a to ningan ma shroin anin zui rut ve ta hlama an nula riam dar the ke chuan khayo ko ton ta thian ho ve te mel chule hei meilum lam te ron nai ro alo ti hal thoi thoya ton lenga chuan avot than lo ve hei helama hian kanin thiat venge ti in pathlang lam midang thut na ba ka chuan an thu ve ta an ti akai rolin dari chuan abekol themin tuma ngoi do bik om hau lo chuan a chon chai thiam nge mai uvunga chu kha kan lal panu la kha kan chel zo to nem niang le laro pui fa pa me uzong an hu hang anang yang ani mele a han ti chuan uvunga chuan e khai lal panu me te zong tlang chang tu lal fa pa ngat tan lo zong han hel ngam rol ni hek lo le keni cherol la ni lo chuan alo te ve bawa ti sang sang te vor kwalin an lo wa tur lam chan chin te soi kai zelin kumin zong kan kum khotuk ngai lo ram kan tuk dor ani a mau te la chu ars e kai thut to lir mai an ni khwanun za ngai emanga kan ho sak kum ani emang chu moti in an phur zia po an ti tia chuan alang chiang ve hle mai warung le warhit tela an tamin lo wa chom he po a hu phurom me lo le ani ti in thang kam bi te po chuan sawathang an kam chak to zia te chu an se pratui kher mai zan po lo ri ve le to in
trin zai an rel ve ta hloma an nula rim holam chuan vunga soyang chuan an khol hui lam va bi chu an ril ru po in a on ril to hle mai ton lingala chuan katel ve ngei dor ani min thlim thei bi khau lawang lo ti ve in vunga chuan ni e thlim bi khau lawang ma se kaldul ro trul ka tilem hleilo ti in zol buk chu an chuang kai ve ta a zo buan khulal fa pa po chu an khwa chuan in ti thei em hian aleng je mai khatia tla chop tak maya an jin na hmuna a mel thati ber mai a mu nu loka lalfano meu a han be min the ngal mai le in nei hun tur thlenga an soi fel ngal mai thei ta chu in ti thei takin a chung tane na po chuan a soi lung reng mai laro pui fa pa ti in min du tu khan min nei lo an hlawa ka soi po ngai lovin min soi ram pui ngal ngot mai mole a mel thak kher mai le ngala chutiang taka min du a min zar tu chu ti in karon soi rem vet ta mai ti in nularim na te chuan a soi du zong ani a tlangwal tam tak le nu le pa te po chuan chutiang taka lu sei dan po ni lova an ron soi rem hal mai po chuan an thu soi chu nem het le ni in an nga ya khokhat lal ve mewin chuti taka mani fanu te thla a ol sam mai chu mak an ti in nam chom tak gel point chutiang chuan an thla mai ngai silova an lal fa pa chu an lo du hle ni in an ngai ve hial renga ni chutiang taka adu zong nei a ol sam dona wang chuan an kho chunga po amma ai main a in luling le zol sau boka mi che ho tan phei chuan an laka van pui achi mani hot to mai an khoi pem chua san ngam ani lovin tun ma tang to in pasal tha te lai an ne riau zela aru ka pem chuak la an zuin an chimit nge zel bok nen an lal le chung ko hi an ningin se om te hle ma se thingo tai chuan an lo om ve sam renga ni an thian ho chuan mi chedeu ho vok te chu an tal sak thor mai thina mo kan lom lok done ti in soi sel ngam la anom mai heklo nitin mai hian zule sa nen an ri lui zel mai ni an pasal tha zabila phei chu alianin achak na samai sia chutia an thilti lo soi sel deu tela an lal fa pat chu zolbuka an lo bin step zel mai bok nen an nun khwa a chep thei nge mai nuam an leng hi ani ber mai ome a koi tela an so sang le em vek hlom mai minun rong le mi chak ani vek mai bok si a boi thak em mai ni mi som chung zet ani bok si han be le chi zia zang la ani si lo an tan khuwa war thlot lovin an lalpa le khon bol tela chuan an haidar thiam em mai bok si an lal fa pa chuan chung puinu han loi po ni sela a chena sot don ti po alang rek mai a sen te ta tanga en kol danin azir ani nga yang heti taka non tlahol anei ni doni nileng hian bitmeng film laila ngai heksu tlang san changin hanom ngat phei se jong engting takin ro re lang bo apa po ro rel thiam le fel wang ni holovin a huai sena wangin khoteral lo ho tlan khomten bel zelin kholian tak an lo ni phata bok nen chung zinga apasal tha de chu alo ne ngawin khwa anop ne ta viang mai bok nen khoro pui zong an din nge mai ma se khon wa mero ani chi empty zong soi phak po wani sule an lal fa pa nu pui nei tur chu anin bot saina sain zula atam theyang ber an bil kluk maya mo shroi tur po an thanem don kher mai tlangwal po mi somnga lai chu kalturin an tuk mi maya chung ho po chuan chak lo ma se kallo ngam ani bok si lo nen lompui lo ma se lompui ang tak chuan ero angai tat loi si an ro sum nei sa man tum lo chuan thi nei thale dar nei ni an hriat chu tho turin an tuk mi zel mai bok nen an molom na roi po kil phameu lo tur te hian an tuar mol zel mai zong ni ngur sang hian nei fu tak mo
ti po ngai tu tham ve atling hial ome vunga te thian ho po chu mi che dola che tur chuan tuk thuan bar kham chuan an dak por vel lua ko chua chuan patling le tlangwal ho po an ngir khup to mai chuta an kal ta dum dum maya an jinga hian fatha chhor tur nei mumal lo kum upalam to po an theyang tok valve tum chuan an tel ve nok loma parem thatak tak anum lain pathem tlo ve tak tak le pathin bok be ve tak tak an kat ve nuk tho mai ram noya mani chome tur zong chop tur po mi beidon po a mi beidon thak tak tak po an ku ve tul mai heng hun wa san lak lai satin reng po thang kam po o anom hun lai ni in sawalam chi ho phei chu an thau wang lai hun ani chho to a sa che thau hun an ti angin bor chom le ngal wa pol ta me po an thau ve thei le thin ani bor chom phei chon thlasik lai chuan katut ti in ashram dan po athak dai thin hetia an sham to hi chuan an thau le ti la kan soi sual kher om lo ve pathen khat chuan lowa ria bok cho me lak ngai tumin bi ai le sa dal thang po anak nem hle loma mi cho me zon sangot rin an tum bi ngai hau lo chuta an ram the mun chu thlengin pukola an jing op ber chuan kalopom kon rem lai taka hian bok I khwarang miang a han ti chuan chulai chu an zaw lai ri lai ani bok nen anin ngatta a tlangwal ho chuan tir chop ngai ni tum hau lo chuan buk khona tur man ruwa chu ha po sei lo chuan anan la khom hal zong zonga patling ho chuan han thu chol ve photulam bole in chaw lu tu ka nge an ti po chuan kan ha lo ve tlangwal kan ni lo male ti in chol zong an tum bi khau lo vunga ta thian ho phei chu an chak tlang bok nen tu han tluk ro la an ni lo ton lingala an khotlang wal fel le chuan tling ani ba ka an kho hian pasal tha ti tur chhal tur anom hek lo ani hi an en thak ber ani hot to vungate an kop ngot phei chu midang endan po adang lam kher mai buk khat maya in beng chi la an hek lo le buk som vela in beng leng thei tura chuan anin ngaya chuti po chuan mi som chong zet an la in beng hial ton ani chutia mun khata vek anom dona wang chuan mani buk chau ngai tua chu thil ti chi viau ani lo wang chuan chomele thil danga po a hau tak le don ti po thil chiang sa tak ani a chumini chuan buk sual chu an na tura anda mi mai ni buk khata cheng tur ho po anin siam rem sa vek boka mani buk tur chu an boy pui theu loma chung zinga chuan chome zong tur te po in tir chhuak lamin then khat thang ok thei deuh te po thang kam tur chuan an tir chhuak lama vunga te thian ho po buk khat an lu dona chutia buk man ruwa an lak nem deuh nu chuan vunga chu pu do ruma chuan chome ilova zong mai thonem ni keinin buk hi chu kan lo boy pui nge han ti chuan vunga po thaza zak chuan a chuak ve tangala lo an alo pom lampo pukola chuan alo ko mu to wang chuan chulam chu abi bi chian pa in apan tangala adai deng perat thana wangin hriat po har salem lo abul chia rolate anom vedon boka chulai mol per thladoi mai chu han fangvelin sanula atam nagiane savatlat nala alei thai aphut ser surin na thelte chu a thailet phengphunga be ai thang kam na tur po du thu samani hot mai pukola thuka chang takin a ok sa point ka thleng phal lo tiang main o nge nge na tur ani chia mai ti tur lir mai hi ni among lam kor kam lam pan chuan kal zelin na thel ro la acha thamin thom dim po ngain ani ang mi chung chuang tan lo phei chuan thom chu ol tak tur ani ma se tan chuan chu thil chu harsal tuk lem lo chuan ati thei ve zela man mol tuk than lo chuan kal zelin luite bul azuk thlan chuan korkamas sajuk korkan na lai chu amuta hlau mai sulai chuan tui
tui an do thin te chu a chiang tareng maya abul loka na thial muna chuan lutin thut mun chu adu thal chuan han siam ramin a thuta chata reife a thut no chuan chulai mol pangpera chuan thom ron ri thatat ta chu shein thom zoi tak ne ma se a beng tha chung chuang tak chuan aman chakhlea reiru tuklawa chuan thom chu ron nai ta hlein chulai korte kama chuan sajuk po chal thazet mai aron ding po heu mai chu vunga me po chuan makti in ameng kok mai chutiang taka zuk chal lian chu ala mu hau lova akila chu a hreu ngelin azar bung mai bok nen adang lambi kher mai chulai ram entiklai ma wa ngai lo ram chang thala tuk ani wang ta po ani ma na le a thal ngul chu a han koi kul ta pap maya chu zuk chalin rim le thom ngai changa an nar len chunga han hoi vung vung lai tak chu a thei to pana chuna thal ngul chu han koin a thla ta zok mai zuk chal chuan vunga chu aron ma chhon de bok nen a hrei ba chu ka arim boka chulai taka chuan a thal fang chu tong chen zet atlum muk mai chu zuk chal chu a eu thota a zuang sang kher mai a ringal khut khuta reilo te a chuan thom po a re ta mak mai vunga chuan man mo lo zet chuan a zuk chal ka na din na lai chu pan nain a han hoi kwal wang wanga chuta tui fim thiang tha tak mai chu hanin khol kholin a vai bel chu bengin a han lakaya lung phek rem chang tak a thut pa chuan a zuta wang wang mai vai bel beng khat a zuk so nu chuan a zuk chal ka nu chu bi zwin akal ve ta hala thui fe thlen nu chuan a nu bi zui chu alo bor chur nak to mai a thing thirap rap thin ti alanga thui vak lova chuan alo bok chu awa mu theita alu le barin leya alo ngata ale a chu lai chung chuan alo la thoa ma se amit meng apol ru to wang chuan han tlan le thechi zia zang ani lo ti po a chiang reng to mai awa pan nai le chuan a thidon ti a chian to wang chuan buk lam pan chuan akir ta hal chung chunga anu chui zel na po kal lo chuan ngil takin buk zon chu apan ngala an buk po alo la san lem lo bok nen rei vak lawa chuan a thleng ta hela buk mun awa thlen chuan an ni ho po chuan luat thein an lo pe to loma an lo in vom lut vek to a meite chemin an lo ti khu ve lai hlom mai vunga saro karon ho chu pukola chuan lo mu in tui siam lai chol meu chuan lo thlekin kha iron hloting vak na nge a han ti chuan abula thut mun rem pa chuan vunga chuan lotling ani ve ma yang chu zuk chal ka kap lo maya karon punang chu kati de mole a han ti chuan pukola chu han aw lang langin local khom teu khai hei vungan zuk siala ka panei chu sapur tura kaltura ni a han ti chuan man mo takin anon tlan khom hloma ton leng le rola po ron chuak thoin pukola relang chuan mi som ni vel an kalanga nu aron thlau vek to tho wangin vungai ro akal tel velovang buk ngak tu ta chuan thing to an lo ngai to bokanga ti in rol le to linga ho chuan zuk chal omna lampan chuan an liam tanghal chata repo thang lo chuan an ron thleng vele thoi boka an phok lok lok ani boka buk to la chuan an ron chek vom nuk mai na te han la in an chan ngal zong zunga rola chuan zuk chal lu ro pui em mai chu ron pu hreu bungin an mani buk bang ngang chuan han tungin an en lui mai hei zet jong aro pui dang lam kher mai zuk chal lu a chuan a ai lian le zaro pui hi a om lawang ti mai tur la ni a an lomin chomhmia zong an thla phan thlak lo kher mai le vunga chet ve chu an phal mek lova pukola chuan thang chhuwa pa zong ilo ni che hi mole ti khan lo thu ha dam mai te khai ti in meiluma chuan an thu du na patling dang te nen chuan an lo ti lai ya azuk chal ka chung chang chu khoilai mi nge tia ol sam taka ika mai thei ti in an han zot sap sapa ani la chuan ka van nei wang mai lom ti in alo chang ve zela an mani lo tu theu watin an han bung hloma vunga zong
achak zia alang le thin mau pui mun te chu an nim nem sam thot thin deuh ber mai ni khata wa ngot po hi mei thai thlo matiat ngot hi ani zel maya chutiang taka chak chuan adu tok po awat rang hle renga chome ni se atum chot ani deuh ber mai an ria lu tera zuk chal ka kha akila an phoro thain hrui hnangin alu vel chu an chervek boka anal kher mai apa lai orate apate huthanga te po in an fat nen an wat boka mi zaleng malama an zo ve ta hloma vunga chuan thok mo deuh te chu apui kwal zong zonga azo pui zong sung mai salu po phur holoi tham akol man hialani pathen khaten savalam an lo ok ve bok nen sarim nam televin chuan engai lo hlea no man ti in kumdang nen chuan in anglo takani ti in patling ho po chuan taplum bel chung chuan an ti lai zel mai akar laka arwala le ton linga chuan an lo ka vele thin bok nen an thau ho nok hlom hel riau mai le ngal chung ko then khat phei chuan chutiangin sa an me ngai lo bok nen an kum khat sa me thin ai poin an me ngun jok hel ta veang vungari lu chuan a mangai ngur sanga chu an lal paril ru na an lal pa ril runa silwa cheldan om thei se ti chu adu dan ber ni ma se chutiang tur chuan thil akhir zo to bok nen a boi thak hle mai alo wa pa te chuan angai tu na sa thin hle a tuna zong a thian te an poimo hle a mani maya thil boi pu chi ni to in alang lo an ni kho hi an che main tuna po lo an wa zo der chu ani to a khodang chuan an lawa tan om love ma se wa ma chapchar olen nei re an du zok wang chuan an tran ma ni renga chuti lai hun thol chu thil tam tak ti narem chang ani ve bok nen an khwa mei thai in thom that ngai te le chum chia ho te tan po hun an cheprem na sahlea tuna zong vunga te bang mai po salu ain tartlar vele tran ta e sajuklu chuan soi a hlo in amoin aro puite kher em bok la taka an khoti ti tling hial to mai an lalpa ber chu saluro puya chuan a phur thein alom zong ani bok nen vunga te in po upahu te nen chuan an ron loi le ta hiala salulom pa chuan zubel nen an ri le ta lui mai vunga chuan tarpo tarlo chuan a hung maya lalpa ho chuan anan thothuarin lalpa mit atling lepek lalpa mit atlung lepek ngai mai leimoi po chuan an lalpa mit me lo chuidonin salu o ziatela a hai hau hek lo vunganen chuan an han soi duna rol le to ninga chuan lalpa ti lom nan po a thalom ti in an nui hak haka chuta vunga chuan lalpa he salu hian ibang lai moi te se keini bang ai chuan a moi pui nge yang a han ti chuan lalpa lom mu tok chu a tho de oi wang nge zong ti in alu alo kai to de buk nen a chei ta that mai isalu ka voi khat aina tan nak tu ka ai nge yang ro pui ne ro min hlan le ta ti in a hlim nge mai ole kha zong kha tun tumata na kan ron da thik te chu ani tari e